ka video thir tu te chi bai ule ton video a chuan WhatsApp message delete to lak let le dana kha kan soi ve thung do na ama sain ka channel te min lo subscribe saka min lo like sak thin turin kan som bok che ni tun kan video mi tur atan hian application pakhat Play Store atangin kan download masaka ngaya chu what's delete ti ya what's delete kan han search changa helaya an waya what's delete view delete message ti hi kan install don ani hi kan han install anga install meka hello po hi video dang thatak tak kan laran ti chuak zel don ni to chuan kan install zawa open a click nga lang to chuan helai hian service not running a in tia helai hi kan onang alo kan kalanga to chuan helai an hoi what's delete ti hi kan on ve le ang tiang khan alo kan kal lenga ti khan kan back chuak anga ti chuan kan message WhatsApp atangin message mi min don thon ta antian an hai kan phone number pakhat khalo ni ta se ke hlir hi antian an han ti chin phot mai la hi vas kan vasenanga chuan hemi kan sen hi kan han delete everyone don ani delete for everyone ti khan kan han delete ta ti chuan kan vasen na te khan tiang hian an lo dong ve thung don ta ni this message was delete ti khan an share man mi lo tin ang vel ni khamia kha what's delete atang khanin kan lo in sak don ani nge an type reng chutiang a han delete chu o ti kan hriat du chuan what's delete a han kan han lu tanga ti khan service on an ti ta te hi back pa nga in kan back chok nga ti chuan kan lut lenga tiang khanin hei aron lang ngal that ta ni mai ro chu tunami kha khatianga kan ti don chuan min message min don thon an delete ma nge khan tuna application hi kan install nge anga ne ama tanga kan lo install lo chuan ati thei chuang lo kha kan settle bok don nia ka video thlir tu te min lo like sak thin ula min lo share sak thin bok ula video dang tha tak kalaron ti chuak zel don ani tuna hin bot sai tam tak kan ne mara chu kan la pe fel chi alova tiang te lo en do ni chuan min lo subscribe sak zel don ani ya kalome